putia la thrang aziak tu zo chum puipa chunzomna zan khat po zan lai vel ani tawng tia chuan uyan bau chu maya pikungi bu hil theilo beng cheng tilutuk chu athowa an kota ui bau loi chu vakhap dai tumin pona ava chuaka ui panga vel lai tur hian anin pia loka thingbuk lam en chuan an lo bau na samaya pikungi chuan in beng cheng lutuk ui enga tinge ni min timu hil theilo kalpo ro avati tuara ui hola chu an bau na satol tol mai si thingbuk lam chu an en ngar hloma enga moi in moa in bau vak chu le ti chungin thingbuk lam chu avathlir ve a thingbuk deuh bula chuan lubung eng deuh thlek thuk hi alo in her vut mai chu lo ni in pikungi chuan mak ti na en ve tareng maya chuta chu lubung chu alam panin aron phei ta vu maya ui hola chuan tlan pa in na sa em in an bau zuya pikungi bul hnai lo thlen chuan chu lubung chuan pikungi chu aron then khum fur maya a hati chu fangra tiat in ni in a hремaya a hlau talu tuka oi karei arap thla tuk ti in ina atlan lut ta ngala atlan lu nu chuan veng mong lama uyan bau thlale ta luaya engemaw china chuan ui bau po chu a re ve ta a atu khwa lo war chuan pikungi thil hmu hi a hria a piang in an soi chhawng zela a khokha in a khat le ta a ti dang a leng le ta lo lubung thu pok chu an khoti ti ber alo ni le ta a mitin mai ti mai tur chuan an tri deuh hruk hlom ani ber mai hanti vak ngena an hre si lova zanlama la in leng nei lo nula chuan mani in vok chu chhum la le lakai an ngam to heklo an nu te men pui turin an tia an tri deuh hruk vek mai ani mual koi khwa lubung an hmu thin hian an khwa chu atinuam loin ati trit pha hle a no pangzan tha eng loma ponto thom la a re zo tlangwal mania nula rima mania hongam an wanga no pangphei chu khwa thim to chuan pona zung ngam pon om to lo hetia an khwa aral trit lai hian lai nge hian thilrap thlak tak alo thleng le ta venkil khora puthan thianga an ti chu azan mu lo thi der maya jing tuk thuan ei hun po a thom ala nei lo awang chuan a kom chhakpa puma ya chuan tukin puthianga chu avare vemole ani hi mania parol om cheu hi ania alo dam lo emoni le don le a arboma arno te la an chiap chi a che renga ar chu a hun to nen khonge kazuk en te ang tin azuk pana kongka atang chuan puthiang i vare ve damo azuk tia aron chan tak lova chuan avaluta puthiang chu akhuma azang thalin ruakin alo oma apuan sin lai te chu khumbula chuan alo tlanoi maya pumaya chuan eheu engti ziange tia avapan hnai chuan a tre thot maya puthianga pumvel chu alo thi noi maya a thin zon chu alo kopum mai boka arangin pumaya chu tlan chuaka then om hnai te han au khoma a hria piang anin au khoma karlova puthianga ina chuan an khat ta huang maya mithiruang chu amua piang in an rapa upadeu local ve te chuan tu man mi ruang kha lo khoi son lo ula a omin lo on phot ro se kan lalpa le upa ho te han thil ve phot te u tia soipa chuan tlangwal ho te chu lalle upa ho te ko tur chuan an tir ngal boka lalle upa ho ten lo thlen chuan an khopui thiam po local tel ve ngala puthianga ruang a thin hun zona lo kopum mai an chuan han ena lalle upa ho te po chuan an ra ve hle ni turani e khai ti te u kal chhuwa le vat te u tin an chhuwa le tawata wal upa pakhat hna chuan arang lamin thlan leya phum wat athang khonge ke ni ho chu chhole vat tiang u nangpo pusat local vete lalpa chuan hantia ti chuan lal in lam a chuan anin zui chhota a lalpa chuan mamanu kazubel lian kha han choi thate nang tlang au pa lo so rang che tukin kan thil mule kan khuaina kan ton chu awa han rap thlak vele tunge puthianga hian melma aneya heti taka han ti du tur le in tha naran mai po ni lova thleng in zai kwak phut do mai chu ka khwa hian tual thana hi ala chuak ngai lova kan chui chuak ngei turania he tual thatu hi chu hrem ngei turaniang
nangni upa te khan lo boy puin lo ngei ven ula ati tu hi hriat ngei chi niang a han tia upa ho chuan arap thlak ngei mai apum kha akopum maya athin po kha om lovin ka hria an lo ti boka chuta puithiam pusa ta lo tong ve ta lelpa hetiang thil hi tual tha lampanga han pu vak chi po ani chi alowang lubung na tho ani hi kolrama chuan lubung hi an hlavin an tri hle sin mi thin te ei sak thina a thina ei sakate chu an thingei thin boka achang chuan zan khata lubung hian mi pahnih pathum thin te a ei thina chutianga mi pahnih pathum a ei chuan a zo bik lo aniang thin tam tak chu a luak chhuah le thin an ti sin hetiang lubung hi khua a om chuan a boi thlak thei hle thin aniang kapu po khan a soi thina kan bei adon topa kolpui thiam kan roi ta top maya ati kala hrireng tin hetiang ang hi in ton chuan kol phaya kolpui thiam pan wangwang a thaber mai lomana dar te kengei ula ti a soi ka hria a khoilaya tak nge kolpui thiam lubung han he thei omna phei chu ka hrelowa a han tia lale upa ho chu an boi ta nak maya e heu lubung na tho lo ni ngai amo alo va han rap thak ve engtinge kan ti ta kang tunge kolrama chuan kolpui thiam kan han ko ti rang ti in anin ngei to boi ta hle maya hetia puthianga rap thak deuh maya han thi atang hian chuan mol koi khua po an ngui roi maya lim thom han ri ham ham hriat tur awang ta phar maya ti thang mak tak tak la atam chumi khami po khan lubung a hmu chumi khua a po chuan chumi pu thin chu lubung in ei zo vek note pathum thin ei zo vek ti vel a ri nuai tamaya lale upa ho te po an mang a ang ta nak mai denga le do ru ta chuan putriala lubung thil ti ani an ring dun tlata anin ron dun maya lale upa ho te chu kan thil hria le hmu te hril mai turem niang ti tian soi duna ma se putriala ber mai kha an hlavin lale upa ho ten hril ti a hriat chuan an chunga tuan mai ang tian hlau bok nen an ni pahnih po an boi ve hle mai ni tlai kha chu zolbuk bula tlangwal ho an om khom tal tala sazuk hual tur om thu te soin uisa thiam ho a zuk bei tur emani ti te an soi hova hetia heng tlangwal ho hi lova fe lova om ho an nia engemaw soin zolbuk kota an ti ho ni hetia engmon soila hian vengmonga putriala chu zolbuk thlang lama tang chuan alo kal chho powa heti lai vek bok hian zolbuka tlangwal ho lampan chuan poi khwal alo kal boka tlangwal ho bul alo thlen chuan tu emaw ber hian min mi khwal thei mel lo mo ti in karon pan cheu ni aron tia tlangwal pakhat chuan fiam thuin poi khwal te chu kan thleng du don che moni le chho chi hlomin he nen an lo ti an nui dar dara hetia an nui lai hi putrial chuan aron en ho maya poi khwal aron hmu chu ading chuta poi khwal po chuan mit khap lek lovin alo en ve reng chu ni in putrial chu in her futa in lampan chuan a ho thlale ta nul maya poi khwal chuan kha tunge in chiam in khwai hen om velo lubung thom in hrenga em tin a zot ta maya tlangwal ho chuan hoi phok ta hra maya tlangwal pakhat chuan kan khwa chu lubung buai na lom kan buai zana no pangpon to ngam la nom to heklo no pang changlo puitling po kan ti ni hi atita a chuta mi khwal pa chuan e chuti chulal ina min throi ula lal ila ka thlenga nge lubung chanchin le ati dan tur kan hrilange ma se ar tui lai min talanga yang khonge a then lal ina chuan vakal ula khwal tha iweng mamo tele hriat har sat na chin fel sak thei dan tur hril thei che ome ar pui tui lai lo talla lo mi khwal ro vati ro thlathum zu min lo zuk angai bokang a han ti zuya poi khwal pa chu atong por ta viau maya zolbuka a han luta tui uma tui chu han ina heti lai hian tlangwal then kha chu lal ina an lo vakala poi khwal soi ang tak chuan thil an va soya lale upa ho chuan zu an lo ina puithiam pusa ta po alo om ve a lale upa te chuan e chu tiang mi chu lom kan mamo va hroi va tro avan ti zia om ve an lo tia pusa ta po chuan e poi khwal chuan hetiang lubung lam chanchin le a han ti re dan chu a hrenge yang lo ti ve a ri lo te a chuan poi khwal chu lal ina chuan an ron hruai ta a palian lam sa tha tak chakmel tak hi ania chipai te an han buk zo chuan alpa chuan e khoi kho chuak mawi ni kha an ti le a poi khwal chuan ke chu jing tian khwa sukla lakani ti in na changa lalle upa ho chuan e sukla la moi ni a
khonge I hanin chi bei thale te ang an tia an hanin chi bei thale a sukla la hi poi pasal thaming thang mi hwai sen ania sake hliam a chhun hlum to a savom asa hlum to boka ramlama athang chuana tur asaka ngai chu akim vek to a asilai ka thiam zia atwan ran zia le hwai sen zia thu hi athang na sa hle ani lalpa chuan e khai mamanu khwal tha kan thlenga ni hi khonge ka thlathum zu kha tlang au pa han choi thate ilo in tiang u mamanu ka sejang tirep kha han thuk khum te ilo se me te ang chuan kan arpui tuila khalo manla tlai chawhme tha po kan nei om lo om hi a han ti zuya poi khwal pa chuan e lalpa nge nge I ti ro puye khonge I thlathum zu chu ti pa in no pui khat chu an tlak piap maya chutia engemaw chen zu te anin ho hnu chuan upa pakha chuan khaile thudanga laia chuan hei kan khua chuan thil thalo deuh kan tong ta fu maya lubung hian kan khua hi ati boi hle mai mak deuh deuhin an hmuwa mi zong zong in an rapa an hlawa zana no pangpon to ngamla om to heksu kan boi chia an tak ber to hi male kan boi chia ani tak ber to hi male nichin khan tlangwal then khatte khan lubung chanchin le ati re dan te hre thei om hial che khan an ron soya hetiang hi ke ni khwa le a chhevel hian kan la tong ngai lova a hriat po kan la hrengai bok lova thlashang thla ai le twal sum su te hi kan hre ve thira ma se hetiang lubung thlok ta fur fur hi amakani mania venkil putar thila kha apuma kopum maya a thin reng reng alo om bok lo nen khang angte kha lubung hna tho ane thei angem ti te hi kan soi maya angai na la takla kan theder silo nang khilam mi nia a han ti dan le chanchin te I han soi theem a han tia poi khwal chuan hei wang tak hian a lawm lal ina ka lo thlen in khua ka lo lu khan zolbu ka tlangwal lo thu khom ka hmuwa tunge min thleng theng chu tia ka zo lain thil hmu ka nei ta chu wang chuan tlangwal ho hnena khan lal ina ka lo thleng le zo ka nge ti in tlangwal ho ka ron tir ta ani kha a han tia lale upa ho te puithiam pusa ta te ho chu an ngoi thap maya chu ta poi pa chuan azu chu an tla le pop maya ti hian a han soi ta lubung hi khita kolrama chuan alar hle sin achim omina hlom box sia mi mu hi light hi an thi sen te dotin ati hlum theya mi then khat phe hi chu an thin te ei saka thin a ei sak te hi chu an thi nge nge ni thi sena dot sak ho te hi chu voi engemaw zat a dot non lo chuan an thilem lova ma se a dot jin viau chuan an chau tol tola thi sen nei lovin an thi mai ni hetiang lubung hi zanre lama che chi ania arap thlakina chin oma hetianga lubunga chang thin mi hi an thiat chuan an thalo vek le khua tangin an hna chuak thina adik tak phei chuan hno chua lovin an mani an in thlashunga an pem chuak chok bokani hetiang ho hian zol tranpui tu an neya thil ti thei tak an niin minaran tan chuan han khoi ngam an ni lo ani hetianga lubunga chang ho hi chu maksak deuh ania tha thei dan kong atam lutuk lo ani han tha po tumila an zol khan a lo hril ve zela an lo hrelokin an lo in ring ve le man bok nen de an khir du riau ani hetiang lubung chanchin in lo la hrengai lo chu amak ang reng hle mai philma chuan kan hrelar te asin han tia lalpa chuan alo ni tak chu ani chu engtia han ti tur nge niang engti nge kan khua ta kan han ti re ang hei kan boina sa to hle a kan khua atiral rin ati thlabara tlangwal ho changlo po no pangzan pon to thom po kan thiat tak lo hi a han tia tlang au pa in zu han sem le a poi khwal pa chuan a han lem le popa ole lalpa ka han hrilang che hetiang lubung khua om ti re thei chu kol pui thiama oma loman thatak ipe ka ngayang dar emo sial emo ipe ka ngai dona tin heta ikhwa hian hruai turin tlangwal pahnih emo itir angayang loman emo po iken tir ngal angayang heng ho kol pui thiam ho hi doite po an thiama an laka rin om lo le ver ther te hi apoi du fu ni mana po loi tlung khwa hetiang lubung hian mipui ati thlabarin ati mang ang hle a kol pui thiaman kota sepui pek an tiama a han ti bo sak nu chuan sepui petalovin eng chuan lam emo siamin sepa tuai tero te pek atum tamaya kol pui thiam chuan alo du azong lo mai a ho tanal maya
an kho kot chua chuan vut a vor dar chuaya chuta tang chuan an khua chuan chiana mak sak tak tak chi hran hran an tok ta zut zut mai a an mang ang ti ngeina hrilovin khaw thar an kai pha ta a ti fu lo an in ti hle ni a han tia la le upa ti chuan chu tiang kan ni ve nang pe ang kan ti chu kan pe ang pelovang kan ti chu kan pelovang thu kan zuk ve ni hne ngai lo chu ti chu kol pui thiam han ron tur le han ko tur chuan mi tir tur ani chu ma se tunge hruayang engtika nge nang i hon don i rualin kal ve sengin i lo boi pui ve hman angem le an han tia poi pa chuan mane a kan veng thlen hma in kol pui thiam omna chu kan tan tlang dona chu mi khwa chuan ke po kariak ve dona kol pui thiam chu kawa mu pui don nia enge lo man in ken tir don le a han tia upa pakhat chuan lalpa kadar bu pakhat hi ka tho ange a ron tia lalpa chuan upa iwa han ti thave mi khwal pa kol pui thiam chu lo kal chuan ka vok pa sut nga khi ka lo talanga asare po a pe to ka a hon tur ka rep sak bokang a lo tia poi pa chuan a tha kol pui thiam chu in tlangwal te chu ka lo mu pui don nia loman a phut po chu in lo ti hlo ten sak don ania tin voin ka lo then khan in khoputar pakhat ka hmuwa in tlangwal te kha chu ka hril thoi thuaka vengmonga putar khu kol rama po an hno chhuwa to ani khu in venga om chung chuan lubung thom le athil ti hian a kian san lowang cheu a ti tamaya upa ho chuan tu putar nge niang le an ti nak naka poi pa chuan in tlangwal zol buk bola lo om ho te khan a in chumin ko hmuwa vengmong bera in achung thil theka sak khu putar omna chu ni a han tia lal le upa ho te chuan putriala ni chu an ti rual thot maya poi pa chuan nangni chuan putriala in ti ni mai thei khilom kola chuan lungsi pa an tia an hlau te sin a han ti le a lal le upa te po chuan po an ngoi thap maya poi pa vek chuan nangni chuan engtin ma lo ti tung su kol pui thiam lo ngak ro nangni tan chuan thil ti rual ani lowang atia an ngoi thap maya chuta lalpa chuan ole naktuk chuan kan tlangwal pahnih hei kan mi khwal zui tur hian upa nang lo ngei tuala dar ken tur kan kol pui thiam lo man tur chu keman kan tum phot ange nakina thil dang phut ala nei tak le kan la ngei to howang chu ani chu naktuk chu tuk thran ei kham chuan kal turin in bot seng chu a han tia poi pa po chuan ni min zui chhosela ke puin thei to pin kalo puyanga kol pui thiam chu ron kal tir ngei katum donia a han tia tlai lama lo ni to bok nen upa ho le tlang au pa te ho po zan re ei turin an ho ve ta thlia maya atu khwa lo war chuan tlang au pa chu lal ina lo kala nal pa hne na chuan kapu lal bela le runa te khiram kal tur chuan an in bot seya upa kong nen ni zan chu kan han wak vela ani pahni hi kan ti thuta ani choi khama heta ina an local dona dar po an ron langa lang aron tia lalpa chuan ati zia in vati thave alo tia poi khwal po chuan tlangwal kal turin huta mo silai te po king se swal lowang ramodur tak tak kal tlang tur kan nia sa po tam hle ni kalkong chame tur po an kap ma na alo ti ve a tuk thuan ei kham chuan poi khwal le mual koi tlangwal pahni lal bela le runa te chu khwa tang chuan an zui chuak ta a khochak lampanin an chuak ta wanga tiaw an han thlen chuan poi pa chuan khonge chame tur sa kan zong ange ti khan chaw lo chung ula chang el buk te kha lo zar ula zan lama thing to tur te po lo phong khom ula a thang ti in lal bela te silai ken chu ala lui kor tiaw ron fin tu chu a zo chhota a reipo ala ni lo tia chuan silai rikhok rai an thria poi pa chuan sakhi chalzet aron akhowa be lal bela le runa chu an lom hle maya he poi pa hi pasal tha huai sen ani ti chu an thadai to in a chanchin hi athang hle reng boka hetia sakhi chal ol sam taka han kap po hi om renga an ngai mai ani zantre chame a sakhi sa an me a an por tlang hle a asa chu an rep tuar boka kalkong chame a an ti ni ni tam fe kalin kho enga moza an kalpel nu chuan kol pui thiam omna chu an thleng ta a poi pa chuan a chung te ina a thlen puya an sakhi sarep e ban te chu an chhum tira zanre ei kham chuan an chaw boka ma taka an muta hloma
atu khuwa lo war chuan poi pa chuan lalbela le runa chu kolpui thiam hnen kal tur chuan anin pe to le to lo te azota ti chuan anin pe hnu chuan kolpui thiam omna lam pan chuan an kal ta a